Bung 22 na beiseina beidawng. Chawngmawi chu khatiang a hrang chhuahna han thih tak hnu kha chuan beidawnna in a khat a. Khawvel atan beisei tur leh a nun rawn tihlim leh theitu tur engmah atan a hre ta lo va ni. Amaherawh chu hun tawite chhung atan chuan dam chhan tur pawimawh em em mai. Amah tih chauh lo chu khawvelah titu tur dang awm hlek lo thil a hlen chhuah ngei ngei tur a awm tlat mai. Chu chu Hrangchhuana lu nu leh pa hnena pek kha a ni. Tin, Hrangchhuana laka awm dan zawng zawngah khan engmah pawi tihna leh inchhirna nei lo mah se la, amah vanga a pa zahna leh thinurna erawh chu pawi a tiin a pa chu khawngaih em em mai a. Amaherawhchu, chutianga pa zahna leh thinur chu engti kawng mah han tih reh theih mai tur chi ni lo tih a hria a. Chuvangin, a chunga nu leh pa thinur chu lungawi taka tuar zel mai tur e rilru sawh nghet sauh sauh thung a. Khatianga Hrangchhuana chunga tih tur zawng zawng a hlen chhuah tak hnu kha chuan Chawngmawi chuan khawvela tel leh awm ve rengna tur chhan hi nei mawlh in hre ta lo va ni. A rilru luah tel ve deuh thin tu. A chunga pa thinurna leh zahna a tawp thei lo tur emaw lo tih mai thin lah chu Hrangchhuana'n a thupui hmangin a bo vang awm hlek luai paih bo sak ta leuh mai bawk si. Hrangchhuana nena pial ral a intawn leh awm dun hun tur tih chauh lo chu a tan nghah fak tur engmah dang awmin a hre ta lo va ni. Amaherawh chu bei nge sei run dung tiin chutiang a nun ram ruak zau tak chu ngun leh zualin a kil khawr lai ber thlengin a han dap leh rek rek thin a. Kil khat laiah chuan beiseina te reuh te lo de reh reh hi a dap chhuak ta hlauh mai. Chu chu bel chiang a han tuai hnum deuh chuan dip daltu tur dang a awm lo tih takah kar lovah Thanglian a eng pawr lian nghal ta zawt zawt mai a. Chu chuan nunzikpui ziding vuai rawp thlep reng tawh lai chu a rawn ti harh thar leh ta a. Mahse, zik tluak zo ngut tak mawle. Chu beiseina amah rawn kai harhtu chu Hrangchhuana fa hi ka lo pai reng mai thei asin tih hi a ni. Chu a duhna leh beiseina chuan hetiang hian suangtuahna ram eng nuam tak leh thlakhlelh awm tak mai a awm tir ta thin a. Mumang ngaihthat awm tak tak man tir chang lah a nei thin a ni. A pa hmun ruak luah thei ngei tur mipa ngei a rawn niang a, a pa chhun ang a, a hmel a thain a duam dawn si. Nikhua rawn hriat a, thawnthu hrilh thei rawn nirh tir atangin a pa chanchin a that leh huaisen zia te, a rilru that zia leh rinawm zia te, mi tlawm ngai, hmangaihna ngah leh mite dinhmun hriat thiampui mi, lal tlangval, rorel tu ni tlak a nih zia te ka hrilh melh melh thin ang a. Thawnthu dang zawng zawng aiin a pa chanchin sawi chu ngaihnawm a tih ber lo ni ang a, kei lah chuan ka hrilh ning thei dawn si lo. Kawi pawh kawm a that leh ra than tih thin kha. Chutiang a pa tha tak mai fapa chu a ni tiin hriat a. A pa ngaihsahna chi rilruah ka tuh ngheh tlat phawt chuan engah nge kei leh kan chhungkua chu sawi loh, khawtlang tan pawh mi tha leh duhawm tak a han nih loh tehlul ang ni. Engah nge rorel pawh a thiam loh bik ang? A pute pahnih lah chu a inrem em em tawh si a, kei chu sawi loh. A pi leh pute khawi lam ve ve pawhin an duhin an va han duat dawn tak em? A lo lei kan deuh va, mipa naupang rawn nih hunah phei chuan an khaw hnih chuan a han kar tawn vel thin ang a. Duat dawn a hlawin a intilal thei thin ngawt ang chu. A lo tlangval ang a, nupui tha deuh mai han nei ang a, pa lova ka tulpui tih takah kei lah chu min khawngaih min dah lal em em mai dawn si. A pute leh fapa nei lo ni ve ve bawk si a. Chuvangin, Bungpui leh Hriangpui khua leh tlang hi chu a pahnih hian a ta ni sa mai lo thei dawn si lo. Hriangpui khua leh tlang erawh chu a pu hrang tin luaian Bungpui khua leh tlang i nei tho va, Hriangpui khua leh tlang chu in i ro loh pui pawl ah dah ve mai ta che, tel a ti nih phawt chuan keini nufa chuan kan rem ti lo hauh lo vang le. Chutiang ro loh pui leh pasalin Hriangpui khaw tlang chu lo thut ta pawh ni se la, keini nufa chu an lakah chuan ngampa in an zah kan phur lo chuang hauh lo vang le. Chutianga a ngaihtuahna duhthusam beiseina chuan a rilru chu beidawnna khur thuk tak mai atang chuan nasa takin a rawn sep kang chho leh ta a. Mahse chu duhthusam beiseina chuan nghahchhan erawh nei lem hauh lo. Nghahchhan a la neih theih tur leh tur loh chu a hmeichhe hun bi pangai lo thlen leh hun a thil chiang mai tur chauh a ni. Chawngmawi chuan thlatin hun bi hnuhnung ber atanga theih ang anga inchhut letin thlafang danglam dan en chung zelin a hmeichhe hun bi rawn inher chhuah leh hun tur chu nghak hlel si. Mahse hlauthawng bawk siin a nghak ta a. Chutah thaw dep dep a lo nghah hun chu lo thleng ta ngei mai le. Chu chuan a lo hlauhthawn ruk ang ngeiin Phat rual loh hnial rual loh hian kaw ruak mai a lo nih zia rawn ti chiang ta mai si a. Chutianga hmeichhiatna lo lang leh ta mai si chuan Chawngmaw chu beidawnna khur thuk taka engti kawng mah atana han inhai chhuah leh ngaihna awm lovah a hnuk lut leh ta. Hrangchhuana han thih khan a lu nu leh pa hnena pek ngei a tum tlat naah khan a inham tang hram hram a. Chumi hnuah Hrangchhuana fapa e duh leh beiseina ah khan a inham tang leh thei ek ek a. Tunah zet chu a nunna chuan nitin a hmanhmawh leh nghakhlel taka Hrangchhuana an lo nghahna. Pial ral lam pana kawng laka ti bahlahtu awm lo a kal zar zar bak chu engmah dang tih tur a nei ta lo. Chungmawi, tun hma nula fel leh hmeltha, rual kawm thiam bawk si, thenawm naupangte zingah pawh hlim taka nui rawih rawih thin khan tunah chuan mi tumah hmuh duh nei ta lo va. A hun tam ber chu mut nan a hmang ta. A pa ten sawi an tan nge tan lo tih pawh ngaihtuah lo va, tan mahse pawi a ti lo ang bawkin tan lo pawh ni se pawi a ti bawk hek lo. A ka ro lutuk ti hnawng turin tui tlem te tein a in zeuh zeuh tih mai loh chu engmah eiin a in duh lo va, a ni telin haihrual loin dangin cher tulh tulh mai a ni. Heti ringawt chuan nuna chuan ni tam a daih dawn lo tih chu hairual a ni lo va, Laltuaki chuan engmah tihsak thei bik lo mahse a chhuna zain a awmpui deuh chawt reng mai a. A pa mang ang lah chu engmah dang zai rial thei loin a vir vut vut reng a, Chawngpui, chaw hi ei hram teh, tia chawhmeh tui tha tha nen a han thlem ngial pawhin Chawngmawi chuan, Ka pa, ka ei dawn lo tih bak chuan a chhang ngai lo. A nu chuan vawikhat che sul mai mai te chu a pawi loh zia te, hun kal tawh chu theihnghilh a nun han siam thar leh sel a, a tan pasal tur tlangval tha tak tak a lungngaihthlak loh zia han hrilh te chu Chawngmawi tan chuan ngeiawm leh thu ngaihthlak nin awm ber an hial thin a. Laltuak erawh chuan Chawngmawi hmel leh chezia chu a tir atang ngun takin a en in a thli thlai a. Rang chuan sawi bo leh sawi nep lampang atanga tawngka reng reng chu Chawngmawi chuan a lawm lo va, a fak lampang tawngka erawh chu a ti harh tih a hria a. Chuvangin, Rang chuan chanchin chu a tan ngaihthlak nuam thei ang ber turin a bulah chuan sawi thin a ni. Chutianga Laltuakin a han sawi chuan Chawngmawi chuan nui hmel leh hlim hmel thei a rawn pu hial thin a. Ni engemaw zat a ral hnu chuan Chawngmawi chu a chau ta tak tak ta. Khum atangin thawh pawh tho thei ta lo va, a aw te chu a tham e lawi chhe zo vek tawh a ni. A phun sep sep thei chauh va. Laltuaki chuan thiannu chuan rei daih dawn lo tih hriain a thlak phang em em mai a. Chawngmawi nu leh pa hnenah chuan Hrangchhuna nu ko rawt ta ringawt mai a ni. Anni chuan, E Laltuak, i thiannu chungah hian beidawngin mang an a tawp ta tak tak ta. Thlaphan na in a vawr tawp a thleng tlang ta a nih hi. Tha leh tul e hriat ang ang chu ti zel mai rawn han ti a. Laltuaki chuan a nau kap zawn a leh thianpa chu Hriangpui khuah chuan kal a. Hrang chuan nu ko tur chuan tir ta nghal a. Hrang chuan te in an va thlen chuan Chungmawi chanchin leh chauh tawh dan te an han hrilh chuan Hrang chuan a nu chuan, Aw Mami, i va han rethei zo zai tak em? Mama pa kan kal mai dawn lawm ni han ti a. A tap nghal tlawk tlawk mai a. An pa chuan, Kal tu ke a, nang chu sawi loh. Kei pawh ka kal ve ang. Thih pawh huama kan fapa lu min rawn pe tu chu nang leh kei hian a tawp thleng kan zui ngei ngei tur a ni. Insiam nghal nghe nghe teng u ti a. Tin, an chhiahhlawh tlangval chu upa te ko nghal vat tur a tir bawk a. Hrang chuan nu chuan thu la puan dum thar ber chu ken atan a la chhuak a. Lalpa pawh chuan silai chu a zen, fungki khat nena ken atan a puahchah bawk a. Thil awm dan an han hriat chuan a nupa leh an nupuite pawh chuan, E, kan zui ve ngei ngei ang cheu in han ti a. Chutan Lalpa chuan tlangau hnenah chuan, Nang vawmsa ta pa, khum hnuai ka darkhuang ri tha ber ka han la chhuak la, a lo pawm dawi maw duh lo emaw, ka unaupa tlangchhia hnenah chuan ka mo, a fanu chawngmawi man atan ka pe ve reng reng dawn a ni han ti a. Tichuan an chhuak ta a ni. Bungpui khua chu zanriah ei hun vel an thleng a, Chawngmawi chu cher leh chau tak maiin a lo mu a. Laltuki chuan a bulah thuin a kut chu a lo zut chak heuh heuh va. Hrangsawn nu chu a thlen ve leh Chawngmawi chu a va pan nghal a. Mittui tla zawih zawih chung hian, Mami, Bawihte, engtin chauh ngei lo awm tiin a chhipah chuan a han tuai heuh heuh va. Chawngmawi chuan chau tak mai lo meng chhuakin Hrangsawn nu chu a han en vang vang a. Ka nu tiin a phun chep a, a mittui chu biang a lo luang thla ngiai ngiai mai a. Thei leh thei lovin Hrangchhuan nu ban rek a chuan hmer vawng vawng mai a ni. Hrangchhuana nu chuan, Mami, Hrangchhuan chu ngai duh tawh reng reng suh. Keini pawhin kan ngai duh tawh lo va nia. I dam hunah kan khawi lo zin dawn ni aw han ti a. Lapahuin a hmai dang ro bil bel te chu a han hruk sak heuh heuh va. A chang chang in fiah lo riai a mit meng lep lep in Hrangchhuan nu chu a rawn en hram hram thin tih mai loh chu Chawngmawi mit meng hmuh tur a awm lo. Hrangchhuana pa leh upa te chu an chawl hal dang hnawn nan zu fang an han intir hnu chuan Chawngmawi pa chuan Hrangchhuana pa ril ṭam tawh ngawt ang. In lo kal kan beisei avangin ka upa te inah sawn in zanriah tur an lo buatsaih kha. I upa ho te nen khan in vaiin puar takin va ei rawh u. Keinin heti hian Chawngpui chu kan lo awmpui ange han ti a. Hrangchhuana pa chu a rilru upa te mit mai ven avangin engti kawng mah tan khawtlai pawh tum hlek lo hian E Chawngpui pa, chutiang pui pui kan phu lo sin, a va han lawmawm dawn tak em? Ti rawh u, kan pual a ti na na na, i va ei teuh mai teh u tiin an ding ta nghal a. A upa te leh an nupui te pawh chu chu ei tur chu an ding ta sang sang a. An nu hnenah chuan, Hrangchhuan nu ti rawh, Chawngpui pa te chu min siam sak chu i va ei nghal vat teh ang u le han ti a. Chutiang an upa te ho kal hnu pawh kal tum awm a lan mai lo vang chuan Chawngmawi nu chuan, Hrangchhuana nu, chawi chuan va kal ve tawh rawh, an lo nghak reng awm si che a han ti a. Mahse nu chuan, Chawngpui nu, ka ril a ṭam lo, chawi ka tum lo a ti ta tlat mai a. Chutah Chawngmawi nu chuan lal nu meuh, in danga chaw ei tur ringawt a chhuah chu a hre nih ringin Hrangchhuana nu e tan chaw leh chawhmeh chu a va lak tir a. Hrangchhuana nu, hei chaw leh chawhmeh rawn la nia, rawn ei rawh han ti leh a. Mahse nu chuan, Chawngpui nu, ka chak lo ka tih tawh kha ti chang ta khalh mai. Chawngmawi bulah chuan thuin a lu chu a chul sak heuh heuh reng a. Chawngmawi nu chuan amah chaw ei chu hre nih ringin, Ti teh Hrangchhuana nu, i han ei dun nghe nghe teh ang, ka chaw in a rei tawh a, ka ril pawh ṭam leh viau tawh a ni han ti leh a. Chutah zawng Hrangchhuana nu chuan, Chawngpui nu, tak zetin a, zaninah hian chawi ka tum lo, naktuk a pawh ka ei lo vang, mam hian chaw ei lo rei tawh em mai a, an in rei tak ei tawh loh lai lo ei bik chu ka thei lo, ka thei hlawl lo va ni. Aw Mami, ka va han lainat tak che em a ti a, a mittui chu tla leh zawih zawih mai a. Hrangchhuana nu awm dan leh chutiang a chhanna chuan Chawngmawi nu rilru chu a khawih ta em em mai a. Hetiang taka hmeichhe rinawm leh hmangaihna ngah fapa hi ni ngai maw? Ka fanu hian a lo tawn fuh a, a tan hetiang taka engpawh huama lo inpek. Mipa pakhat mai mai tuar hetiang taka awm hi a at vangah te ka lo ngaiin Chawngpui hi ka lo hrethiam lo viau thin a. Tunah chuan ka hrethiam ta. Hrangchhuana thatna hian lo phu em em a nih dawn hi. Tunah chuan Hrangchhuana laka Chawngpui awm dan leh thil tih zawng zawng kha ka hriatthiampui ta hliah hliah mai. Mipa sual te an sual em em laiin a tha fuh te thung hi zawngin keini hmeichhia te atang hi kan eng pawh hi an lo phu lo ni e tiin Chawngmawi nu chuan ngaihtuah ta neuh neuh va. Thuhar hrilhfiahna pakhatna bei nge sei run dum, beiseina nei, beiseina thui tak nei, pahnihna hmeichhe thlatin hun bi, hmeichhe thi neih hun, hmeichhe period hun, pathumna kawruak, Nau pai lo, rai lo, palina, fungki, silai zen bawm, silai hlo bawm, sialki atang an siam, mawi tak an che thin hi ni. Zawnawm thei hrang hrang te, pakhatna, Chawngmawina pa thinrim chungchang kha engtiangin nge ngaihsawi la, a nun zikpui nguai tawh rawn ti thar leh tu kha eng nge? Pahnihna, Chawngmawin duhthusam beiseina a neih kha eng nge han sawi teh? Pathumna, Chawngmawi nu inhrangchhuahna laka Chawngmawi awm dan a hriatthiampui takna chhan kha an sawi teh.